Good morning, class 3 students. Today we are going to learn Math Magic, chapter 3, page number 34. Let me tell you a story. Once a baby lion lost his way in the jungle. Nikatsu sakay baknay na ute hiyan ram noya kongabawa. He started crying and called out for his mother. Atrapta anuka azongta ani. An old deer took pity on him. He took him to his place. Sakhi upato tak chuan a khongaya anena a ina shwaita. But the other deer got really scared. Ma saying in sakhi dang ho chuan an hlau maya. So did their other friends, rabbits, squirrels and birds. An chian dang sazupui te tele tele sava te po chuan an hlau ani. A lion among us. Sakay bakne kan kia nga mo. Oh no, he will eat up our babies. Nilo kan no te te eve kang. Antini, the old deer said, don't worry. Sakhi upato tak putara chuan. Lau thong su tina shila. I will warn him about this in the morning. The baby lion thanked everyone and started to leave. Hemi chung chang hi chu kalau shil fia donia atani. Chuan Zinkara chuanin sakay baknay no te chu Mizo chu lom thu shila chuan akalta. But a rabbit said, wait atyani ma seng sidupui chuanin ngoilok ru atyani. He cannot go like this. Heti hiya nakal theilavang akal ringot theilaw atyani. Let us count to see if he has done any mischief. We should be 240 in all. Let's count atyani chuan. Til thalaw atile tilaw siat nan I in chiarang ule atyani kan zawa in chiarang atyani. Tilu counted rabbits and deer. Tilu chuanin rabbits mo sazupui le sakhi te chiara. There were 27 rabbits and 48 deer. Chuti chuan rabbit somni pasari le sakhi somli pariate an oma. The old deer counted birds and squirrel. Sakhi chuanin savale theleite achiara. There were 124 birds and 38 squirrels. Savaza somni palian uma thelei somthum pariat anum bokani. Page number 35 a kalang o 34 a ramsa ti khaing zange an om ti kha bel chwa turania. Chuan heta hian kan lo ti chin don ani. Deer chu somli pariat kan neya. Rabbit chu somni pasari kan neya ni. Chuti chuan deer chu hei hi hundreds zian turania. Hei hi tens zian turnia. Hei hi ones how zian turani. Chuan 48 kan neya ni tro kan bel dona. Chuan heta hian deer hi 48 ones tens ani. Mo pakhat bi sombi somli pariat. Rabbit 27 kan niya somni pasari. Ones tens mo pasari ones munaniya pakhat biya oma. Two hi tens biya sombiya oma ni chuan. Tens biya engzange kan nei achunga 4 hi pali. Tens lir pali kan nei ti na. Chuan anwaya tens biya chuan pakhat pani kan neya pani kan zia kang. Chuan achunga 1 biya engzange kan nei pariat kan nei ni. Chuan 1 lir pariat kan zia kang li nga ruk sari riat. Anwaya 7 kan neya 1 lir 7 kan zia kang pasari mo. Chuti chuan kan lo belang masabera 8 le 7 kan lo belanga. 8 le 7 bel chu engzange nyang hei le hei lo belang o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 alo chua kan I chu. Chuan 15 a hianin tens le ones an lo le tan. Chu kan lo then sang liang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som. Hemi som bi ho zong hi kan lo la sanga nga. Heta hian 4 a hian kan bil don ani. Chuan 4 a hian 1 alo ni bilang 4 hian. Chuti chuan abang lo om hi khat ni thum li nga
abang pangalo te reu te te hi ta hian kan zia ka nga tens la kha chu he ta hian kan belanga 4 bula han a phei don ti na ni 8 le 7 chu 15 ani ya 5 kan la a heta a oma 1 la bang hi 4 bula akal ti na mai ani he 4 le 2 kan belang 4 5 6 helaya pakhat aron da bel nen 7 75 kan lo nei ta a deer le rabbit total chu 75 alo ni ta ni chuan page number 36 a lo kalila similarly we add the number of birds and number of squirrels chu tiang chia chuan sawa te zat le thelei te zat tha kan bil le don ta ni number of birds sawa omza chu engzange 124 ani tro birds chu 124 an oma squirrel chu 38 an omani chuanin achunga kan ti ang chia hian anwai hian box kan lo siam le ta hundreds bi te tens bi te ones bi te lo om le ta ni chuan ta hian kan lo bel le don ta ni mo birds a hian 124 alo oma 124 kan lo nei ta ni plus 38 alo ni ta ni hei kan lo bel liang 100 muna engzange kan nei 100 muna chuan pakhat chia kan nei ya tens muna hian pahnih kan nei ya achunga mian mo achung kan ti ma saliang chuan ones muna chuan pali kan nei ni khat ni thum li anwaya kan kal ve le thungang tens muna engzange kan nei pathum khat ni thum ones muna pariat kan nei thum khat ni thum li nga ruk sari riat ani ta ni chu kan lo bel le ang pariat le pali bel chu enge niang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som sobakat som pahni alo chuak ta ni som pahnia hian pahni hi kan la a heta kan la ada ani wan la bang hi two bula akal le chuan helai picture kan ti le dan tur chu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hemi 10 zong hi kan la li anga sar kala om to hi chu tel to lo ti na ani mo helai po hi ti hian tel to lo ti na chuan helaya 10 aya hian ta hianin kan da phei le ta ni tens bi kan bel ve thungang pahni pathum pali panga kan neya helaya wan nen hian paruk kan lo nei ta ni tiro helaya hian ten sengzange kan nei chiarang o khat ni thum li nga ruk mo hei ain ang chia ni lai chuak le helai chuak ka chuan 100 chu hmaya bel pui tur nei ve lova ama in angai ngai in aron chukang chuti chuan birds and squirrels chu za somruk pahni kan lo nei ta ani tuna chuan birds le squirrels le abel chuak le deer le rabbit table chuak kan belang birds le squirrels table chuak chu za somruk pahni ania deer le rabbit ina te omzat an bel chuak chu somsari panga ani 75 ani chuti chuan 100 biate 10 biate 1 biate kan lo then le anga birds and squirrels chu 162 ania deer and rabbit chu 75 an lo ni ta ni chuan kan lo ti liang helaya achunga kan tiang chia khan 100 muna engzange 100 chu pakhat chia kan nei le a tens muna ta chuan khat ni thum li nga ruk paruk lai kan neya helaya chon pasari lai kan lo nei thungani khat ni thum li nga ruk sari chuan hetang zange kan nei once muna pahni kan nei ni chuan
helaya chon once muna panga kan nei khat ni thum li nga mo chon kan lo bel li ang once mun kan bel le ma saberang 1 2 3 4 5 6 7 5 le 2 bel chu 1 2 3 4 5 6 7 ani tro chuan 7 kan lo dang he yeng zangi kan lo chiar leng o khat ni thum li nga ru sari riat kwa som somakat som ni som pathum malo ta ni som pathum a hian pathum hi kan lang chuan pakhat hi chu he tlaya hian kan da pheiliang helaya chunga kan tiang che khan chuan som zong hi som somni somthum somli somnga somruk somsari somria somkwa za som hlir som chu za ania chuan zamhuna hei hi kan thai chianga za a pakhat kan da belang chuti chuan abang lom chu som somni somthum pathum som hi pathum kan lania khat ni thum mo chuan heta hianin a hnuaiah hianin pathuma hian kan ziak ta ni pakhatala bang chu heta 1 nen hianin kan bel don ta ni 1 2 zahni somthum pasari ani tani ramsa zong zong an bel chhuwa kha a total chu zahni somthum pasari an lo ni tina ni chu a omzia chu sakai khanin alo 18 tina ni an zawa in ramsa te kha ama khan zahni somli an nia zana khan an muta atu zinga an lo tho khan zahni somthum pasari chau an lo ni to ani chu mo zahni somli an lo tling phak to lo chuan heta hianin exercise alo oma a factory makes 270 bulbs on the first day. On the second day it makes 123 bulbs. How many bulbs does the factory make all together? Factory chuanin bulb ni khata zani somsari asiamani ani khatnia ani tinia za somni pathum asiama chuan factory chuanin azawain bulb engza nge asiam atiani chuan heta hianin lo pel le don tani hetaya kan ti to sa ang chia khan box kan lo siam le anga hundreds omna kan siamanga tens omna kan siamanga ones omna kan siam le donani chuanin ama sabera khanin bulb engzange lo siam kha zahni somsari bulb siamani tiro chuti chuan ani ni nia chuan bulb za somni pathum asiamani hemi te hi tuna kan lo bel le donani chuan hemia hian 1 bia engma kan nei lova 10 sa le 100 sa uma heta chuan kan nei kima hundreds a engzange kan nei 2 tro hundreds kha pani kan nei ani chuan 10 si 7 lai kan nei 1 2 3 4 5 6 7 heta chuan engma a omlo chuwangin engma kan ziak lawang chuan 0 chuan hlutna nei lo wangin hetlai hian 100 sa engzai kan nei le pakhat kan neya pakhat kan ziakang 10 sa engzange kan nei pani kan neya 10 si pani kan ziakang chuan 1 sa chuan pathum kan neya 1 hi pathum kan ziak lon ni ozia bel pal sorry chuanin kan lo belang o 0 le 3 kan bel chuan 3 bok alo chua kani tro 3 hian a chunga bel pui tur engma omlo a hei arwak topa 1 2 3 3 bok hi kan ziak leang 10 sa engzange kan nei kan lo chiarang khat ni thumli nga ruk sari riat kwa
pakwa kan lo nei ni hi tense li ri avai bel khomin pakwa ani pasari le pahni chu hei pasari kan nia khat ni thumli nga ruk sari pahni kan bel le chuan riat kwa pakwa kan nei ti na ni chuan hundreds engzang e kan nei khat ni thum pahni le pakhat bel chu pathum ti na hundreds hi pathum kan nei ti na ni chuan in homework tur chu number 2 hemi hi hei hi ani anga adot lia chuan a hnuai ami hi ani bok don ani a pahnih hian in lo homework ang page number 38 ami te hi a hnuai zawk ami hi chu a chung zawk ami ang hian box hi in lo siam ve ang a shopkeeper rava had 153 candles. Para gave him 237 more candles. How many candles does Rava have now? Dorkai Rava chuan bati za som nga pathumaniya para chuanin zani som thum pasari apek bela bati chu Rava chuan azawai ning zange nei tak atia ta hian in lo belang kan china bel ken tira ka shil fia che wang khan chuanin anwaya hianin a train compartment is carrying 132 people. Compartment pakhata rel chuanin mo he tiang ang box pakhata hian mi za som thum pahni apura another compartment is carrying 129 people. Adang le abom pakhat le danga chuan za som ni pakwa apura avain mishing engzangi aphu atiani hetiang ang hian hundreds tens ones in lo siam ve anga box kha pencil le scale in lo tv anga chuan in lo bel chuak anga in ti na khamin ron thon don ani o